Pero puisi lama ZPM lam pangten hay campaign office voin vote chair anan envel haw ni hin ngai haw ni hi tuna hian ZPM i som pasari an la mek ani hi tun tin hun kan en mek a hian BJP pahnih MNF pathum Congress in an la lo tuna kan en mek din huna hian zok te po ai helai biala thin che lo mai la sarkar tur kan ni boka phur kho mai hai sao làm biết là